Khaile Mabia ka thon thu da khom channel min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chibai kan ron buk masale vek cheu ani e NEILO LIANBIKI FAPA bung zathum le som pariat na ziak tu Sangtea Renthlei rang vunga chuak alo hole meu chuan tu thuan ei hun don ruai to in tu thuan ei ma chuan a han in siam zung zunga rang vunga a in siam mek lai chuan ani hnem tei chuan tu thuan ei tur chu alo siam mol thunga rang vunga hian nau pathum lai nei ve to in mei chia thiau an ni le ngala in chung khura cherual le nu bertan po hanrin mai rual an ni ve wai to hlom nge a ama ero chu ani hnem tei hian a ol ne in a chang phei chuan lal nu ching pui po hian nem te iwa te hi idot ma ni hetiang te chuan in chung khur chet puan thiam lo mai don a han ti po chuan nem te chuan nakin loka kom lo san ve to mai don sia fa wang huna lo thlen chuan khodang kapan san ve to cheu emo anianga chuti huna chuan lo thei lovin an ti ve nge langai don alom an thiam emang ati ve tlat mai thunga an in tiam tong khan fa wang olen huna ron thlen chho chuan nem tei po chuan pasala nei ve to mai don ani mela chu wang chuan aom chung na chuan awa te chu han ol ri po poeti lem lo ani mele tu thuan chu ei zuin rang vunga chuan cho chu abar zunga ma ang reng taka khamzui thuain anu in cho alo phun sak diam to chu aip te puya chuan akin chumi hnu chuan asila pu in atang chuan a chuak zui takala lal kot zola tangin a chuak fel chi atia chuan chiawale lian lura po oron in zui chuak ve ngalin kot chualam pan chuan an kal zui takala lung do lama kai phein chuta tang chuan an kho chim phei mual lama chuan an kai zui le ta ngopui thel hun mai le mi hring hnu ma po mu tur om mu mal lo na mun dai ruya han kal vel chu nuaman ti tlang ania mual dung zo an han kal te chu an liam zung mai hian a hriata an mual zo lai chu zo liamin korte kuama an lu thak le hnu chuan rang vunga chuan heti ngota kan in zui zel ringot chuan kan huam chin azim lutuk done kein mual dung hi ka kai chawanga nangnin mual pangper lam zel ron hrut ula kan ma mual in ra le lam mual awa pona kor kuama son in to khom le kan tum don nia a han ti ta ka chuan an pathum chuan an in thendar suita hetianga mual dung zo rang vunga kala du chan hi engdang wang ani lova apa ina thu soi kha heranin an kalsan to mual dung lama po chuan mitalen uluk viau na in nu ma ero engma mu anei tlat lo an ma mual dung chu uluk deu zo ka thi thlaya nu ma mu mai a in be sei wang ani deu bere chu tiang chuan mual dung chu kai chho zuin a zo chho zara tlang dung hun rem chin a chuak chho tep tia chuan avelam sira an siri ler lam tliak sal le a na lo voi deuh nan to chu a mu futa a thil mu chuan amita lak dewa wangin apan hnai sui thuaya chiang zo ka han bi chuan chu an siri kung bul loka chuan nu ma lo lang tapin mual pang le lam chiawa kal na lama tanga tlang dunga ron chuan kai chho na nu ma ani ti a rethiam hal maya nu chu chui zui ngalin tlang dung lama chuan a kai chowa tlang dung samul then lai zela nu chu kal zara sarin chu rang vunga po chuan a chui zui ve zel boka nu chuan tlang dung hun rem zara zaran zo nuwa mual dung chu lo topin lui kor kuam lama an chuk thalea chu rang vunga chuan chui zui zelin a hmalama lui lian lutuk lo chu zuk poin chumi lui chu an kan phei nge ani ti an nu ma tang chuan a chiang reng mai nu chu chui zui zel du viau ma sela a thian te nen khan chulai mual to pa in mu khom le tura an in cha lo ka wangin a thian te ngai chang chuan a han chol zui wanga muam da vel zen zon zong a chol man hial ome
lian lura chu ron thleng masa in anu deuh loka chiawa po chu aron langsui vele mai boka a thian te an ron thlen nu chuan rang vunga chuan e kha sakatur in tong fu big lovem ni in thom avare vung ve tia lo sotin chiawa chuan ngal rual zong ka han tlan dat thloma ma se heile chen ramwa ka ngal rual sumli ve lek ka ngot mai ka kasilai thoma min ron panemo anianga in sem tham lo ni si lo la ka thal thla ka du lo awangina thalpo ka thla ta lo mai ni alo ti ngal thuaya lian lura po chuan sate nau de ubak chu kei po in ton fu ka nei big love alo ti ol sam ve mai boka rang vunga chuan chu ti ani zongin helai tlang dunga mi hring nu hi chui ngot mai tiang u sa te po kan tong fu mial mai thesin a han tia an thian thum chuan tlang dung lama nu malang chodap chu an chui zui le ta chiawa chuan helaya mi hring hiak te alo om chun zomani mo solai mual pang per luite dunga khan ka mu zau reng ani ma se mi hring nu satlia ngot te chu eng wangin nge kan chui kherang ramwak ve talemin mi hring nu han chui te ngot chu enge atang kaina a han ti zui ha rang vunga chuan ramwak tura thok chuak po kan ni chi a hleine hei mi hring nu ma zong zok hian alom kan tho chuani a han ti chu chiawa chuan rang vunga chu melding queen nga nge chu tiang te chu in soilo a hun lo lova hian in kam tama nang po lian lur i khesa renga ni te chuan min khil ve mai ta che i tong thei zia zo nen tin ngoi renga lo ding engma la soi ve mi alo lian lura chu a han mertel rama chu zong lian lura ngai dan alo ni big okong lo mai abula mauro moi deuh to chu ail kliak ropa asir le lama ding chiawa chu a han hol sui sok mai le mauro chu moi deuh to angin langma se abul lam chu alo la khong tha fe ni ngei turani chiawa in ring mang lo lai a han hol thut chu chiawa chu nu lama a thal tha hol maya aron ding chuak le chuan asilai chu ron le ko ngal zatin lian lura chu aron tina atu fara alo nge mo inia khatianga kut min han thla khang lan chu le somdup khopin kan kap te ang che aron ti por hlarmaya silai morin tin ding ngut ma sela silai cheng vuan tu chu chiawa ani miawa lian lura chuan muang ban chur mai hian kei hi mo thang vunga fapa lian lura kani e afong vuan tu ini wangot khan i silai kha kalam hoin lek rek su mit meni ti nuam lo ti pa in anara han tum ruya chiawa lam chu a hoi po hoi zui lovin a fai fu zui hlara apu rang dai le zabu ka an in hial bab thin ang le apa thang vunga le ral khaya an in hial bab thin ang khan ani lian lura hi chu atong tui tam dua velem lova ma se a soi chuna ero chuan chiawa chu achung tlak thiam em mai sia tin ama aya naw zok ani na chiawa chu na em si lo ma se huwa tok lek sia kuthan tho seu te hi achinga ani chiawa la apa ral khai ai ma apu zabu kami zia chom chofu ani sia athin rip tok theina samai si ne chu tak chu tong tam dua si lovin lian lura chuan nuama tilak lo to mau bunga a han hol kher po chu atu lo ve pokani ama ero chu nuama ti ve miau si ani e chu tia lian luran engma ngai sak zui du hau lova a han fai fu khum hlar mai chuan chiawa thin ter tek a chau chuak chiang kheramai lian lurana ka chuan asilai ngul chuan ron hol zui chotin lian lura chuan zoi rui mai hian chiawa lam chu aron hoya kana ka vot thler ka ti chu i silai ngul lo ni reng chuan le kha lakiang thoite a vot vung e mai a han ti ol sam le eta chu ti lai chuan rang vunga chu malama penin pen li pen nga vel a pen nu chuan lian lura chuan khi rang vunga po akal to khi kal ve thoi ta che a han ti zoi le supa chiawa chuan
khát tiếng amin tì lệ vậy chuan inak ko huam hian ka kap to nge yang che a han ti bul sui ngata lian lura chuan ole a tula ni chuan kalu te nen lam ila sat phel rum don nia nanga sa te chu som nul khop poin min sat la enga ma kan ngai du nang nui vur chung chuan a han ti le a chiawa chuan hoviau ma se rang vunga ber malama akal nul to sia asilai lian luran na ka hol na chula sonin rang vunga kal na lama chuan akal liam sui ve ta lian lura po chuan sui ve ngalin an zo lai mual dung lama chuan an kai chawa mual dung hun rem lai a po chuan nu chu lo thing deuh thap to ma se chiang ang reng taka mu thei chu alo om zela chu chui zui zara zarin tlangwal tuai tir le thazarwal sengsong mual dunga an han in zui reng po an in tlan siak ta emoti mai tura in zara chunga mual dung an han zo chu kar lova mual dung chu an zo liam thuaya ra le lam mual le an zo lai mual in rina korte khoro tui po luan lo na chu zo thla in chumi korte chuan tlema lui lian deuh zok alui kor zaw lai a chuan in hun tiat vel chen zon te chu ani ve ang ti tur chu suk po in chumi lui kuam an chuk chua thak ta ka chuan mi hring hnu ma po chu alo tam sot to an hnu chui la in a pan lam lui hnar lam hoi zong chuan zo chho zelin cho hnu thang her khet zong ani to me lui kuam zaw deuh lai akam ding lam sir do mun kholam nai lui kama chuan bu hlui lua to lo an han thleng chho zui ta hlol maya bu hlui le a che vel chu alo fai tha in mi hring hnu ma hlir hian alo chiar dep dup mai boka rang vunga chuan mi pahni khat lek chet na hnu ma chu ani ta hau lo mai a som rual zet zong helai hmuna hian an chet la thina ni hi tin voi ni khat mai po an riak lo voi tam tak helai lui kam zola hian an riak to ani hi enge mo an ti niang le a han ti wanga chu ti lai chuan lian lura chuan ding lam siram hring kal na hnu ma bel hlat lam chu panin reilo te a rangvung helama hian ron kal teu tia ron awin rangvunga le chiawa chuan lian lura om na lam chu an pan zui ve ngal thuaya bu ka tanga wa mu theilo deuh tura na thial le nim tual trovin a hlia buk din na tanga hlam som po tling tha thum lo tura chuan chi khura lo om reng chu ni in lian lura chuan heta hian chi khura om ani hi helai hmuna hian chi an tenga ni nge yang a han ti chuan chiawa tapek chuan kha chi tui chu em ni khoimo kan in chin ngat te ang tin lungsum khuar lai chi tui ting chu har chon hovin aswa chuana tur mau then lo da mang chuan a han thal popa tuisik in takin a han in zui bor maile a al lutuk ti pa in a ka muam to chi tui chu aron chak chuak le ngal bura a chi tui al hak chu chulai lui kuam khok rum khop chuan a han khu zui heka lian lura chuan muang ban chur mai hian zabu ka tu pa ni om tak zong ni e alo ti bul hmut du tok lekani chuti mek lai chuan ra vunga thung chu buk lama chuan let le to in buk le a che vel chu uluk zokin a han bi chianga mi hring hnu ma tam dan le hnu ma hlui le thar a in chil nuk dana tang chuan chulai ruama chuan mi an chetlangun hle ani ti po a hrethiam hal mai hnu ma hlui deuh zok mau tan bun na hlui le chema sa na hnu ma a thar deuh le a hlui deuh te chu thliar ran a har salem lo chutia buk le a che vel bi chianga angoi reng lai chuan lian lura le chiawa po chu buk lama chuan ron phei ve le to in chiawa chuan tu te khuai mo chu heta tang hian a hlawak lo to pang a han tia lian lura chuan engtin nge I riat kan pi le pu nu le pa te soidan chuan chi tengin ni som chuang chi khur lama an thang thin an ti kha heta tang ani som kal chu a hla fe ang alo ti muk thunga rang vunga hnu ma bi ron ding chuak chuan hei hi voina kapa in aram chin thi thlai tura min tir chan po ania man NEILO ka kan khua khwal wal ron chuang kai an ti te khan
kapa ngai anti thatlat lova chu wanga an nu ma chui zui tura min tir liam ta po ani renga hei arin ange in helai muna hian chikhura lo om renga ni chuan heta tang hian khua a hlavak lo mai thei tin he chikhur hi kumtina tlo tu le ria chil tu an om fo ti po a chiang renga heng thil ringot po hian kan kho ma khua thui tak a hril thei don ani hi chikhura tang hian khodang eng tianga hlange ani ang kan hresi lova in then rang leila ni china nu kan chui lai khan an let le na nu ma bak engma kan mulova helai ria bu ka tanga kan kholam ron pana le man ron changa ni a kan khuan ron chuang kai ni chuan kan kholam pana an ron kalna nu ma po aum nge yang ati mek lai chuan an chak lam tlang dung do mun kho nai lo lam zo ka tang chuan thoma ron om ta tlat mai le rang vunga chuan a thian te pahnih chu ngoi tura han sai zir vatin a benga han do zui wang wanga chiawa poin a beng chu han do zui ve wang wangin thom eng ma la chu a hre ve der silo rang vung eng wang ngoi tura min sai zir nge ini a thithori bak eng ma om lo chu a han ti bul muka rang vunga chuan helam hoi zong hian mi engemaw zat an ron kalalom a han ti zoi sapa lian dura chuan hetianga thom hriat konga hi chuan rang vunga ne po an ek phalo ti hria in chu ti ani chuan in sa sengvat kan ngai ni chu alo ti ve thunga rang vunga chuan kan kholam tlang dunga khian lo han kal chhoula kein kalo ngai changang karon pole thuayang cheu a han ti ta ka chuan chiawale lian lura chuan do mun kholam hnai zok lui kuamaron in kholut mual pangpera chuan an kai chho sui tangala rang vunga po buk sir ding lam mual pangper buka tanga hlam som ni vela hla char thlar phen lama chuan abi bo sui ve tangala lian lurate an kal liama tanga muam da ai zongin are devin arin ome lui kuam lama thom ron ri thla san san le chumi kara tong thum de bal bal thom chu rang vunga chuan a hre sui ta thom chu aron hnai sela an thoma tangin mi somni khat lek chu an ni lo ti po a hre thiam hal mai thom chu ron hnai selin lui kuam an ron lu ta ani ti an tong thoma tang po chuan a chiang reng maya rang vunga chuan uluk takamit le beng lo chikarin lui kuam fai china ron chuang chuak ma saber po chu chiang takalo muin a hnua ron zui tu mi dang ron lang zut zut po chu a mu sui sela arin ange in mi somni khat lek chu an lo ni hau lo lui kuam zol ria bu hlui bul mun zol an ron chuan kai kim meu phei chuan mi za zong an tling hialin arin om tlat chulai lui kuam ron chuang kai zong zong te chuan riam hrean ron tho chho pui ti chu feile silai hum lo te po in chem pui tal an ron tho chho pui ni ti la a mu chiang boxi eng wanga chulai lui kuama mi zarual the tho riam tho chho pui vek le ngala ron chuang kai nge an ni ti angai tu mek lai chuan oring fia lau mai hi ron chuakin hei chonu thang her het chau alania tuna hian ral von tlang lam hoin kan chuak zui ngalang chuti rualin helai si thiang kuama tang hi chuan tlangwal ngal chak rual tan chuan chonu thang her er ora thlen phak mai ani to thom kan dim deuh po atul tong dai wang le ram chuak te po om ve thean ni a han ti fia lava chumi hnu chuan chung tlangwal rual te chu ral von tlang lam hoi chuan an che chuak zui le ta an ma huai tu pasal tha chuan kong china hre chiang via wani nge yang lui mong lam hoi zong chuan chung tlangwal rual te chu akal puya chumi hnu chuan mual pangper mun rem lai sia chuan akai chho pui zui ta reilo te a chung tlangwal zarwal don te chu an kal liam zui ta ni an kal liam fel hnu chuan rang vunga chu lian lura le chiawa kai chho na mual dunga chuan kai chhovin ngopui hnuai a han chevel le man mo taka a thian te omna lampana kal chhovin thoma chho zoi dana tangot po chuan pasal tha ram hnuai chetla turmi ani zia alang chiang khop mai
an hnung loka rang vunga rot kal chho mekin aron hnai chil viau to ti apo lian lura le chiawa chuan rang vunga thom chu an la hretlat lo an pia mual dunga thom ri chho san san lam chu thlirin an hoi wanga chu ti lai chuan rang vunga chuan zoi sap hian mi zarual zetan ni ral von tlang lam panin an kal done aron ti ta ka chuan lian lura le chiawa chuan olo chuana lam chu an hoi dun ngal thota rang vunga an bola lo ding reng to an han mu chuan chiawa chuan rang vung I lo chho thom kan war hello ve a han ti ngal zata rang vunga ero chuan chiawa nang hemi tlang dung hi zo zar la tuna mual dunga kalmek te sotlan khalin kholam ipan wang don nia kapa hnena khan mi zarwalin kan kholaman ron pan thu han thlen mai ta che a han ti chuan chiawa chuan alu alo bu ngata anau pang berani chu thu ran apu zabu ka po kha po ro in a kol sen viau na tlom ngai konga chuan a thian te tluk zeta mi tlom ngai zual ko le lam kala tlana ngai chang po che chuak ma saber thin ani zia renga apu zia phok fu zet chiawa po in kholam pana tlan chu alo hre hau lo mai mual dung chu zo in an kholam pan chuan akal liam hal thuaya an om mek na mual ep tlang dunga thom nei mek te tlan khal man ngei tum chuan aliam zui ngal zar mai ani heti lai hian rang vunga le lian lura chuan thom lo ngai chang zui ve wang thungin rang vunga ruam han dana chuan chutia an kholam pana ron kal mek te chuan khoi chin nge an thlena eng tianga chet la nge an tum ti thli thlai chung zela an hnung lama zuya an chet lak dan tur an hriat chen huna kholama chuang ka in an chet lak tum dan tan khal tura dom hun walte che chho pui chu atum dan ania ma se chutia an ep mual dunga khoi khotlang walte nge an ni ti po an hriat lo an kholam pan mek te chuan mual dung chu kai chho phot se chumi hnua che chho ve tumaril ru an siam mek lai chuan an omna mual atanga khothang lam hoi an omna mual le an thlang lam mual dai dan tu kor kuam lama chuan rang vunga chuan thoma hresui le tatlat mai chuta rang vunga chuan lura thlang lama thom om chu hria em tia han sotin lian lura chuan abenga han do zui ve wanga ani zong chia wangot ai chuan abeng po avar zo kani ti alang rek mai ride urap rap chu em ni iti ngal rual ram tla thom ani mai lo mo lo ti ve in rang vunga chuan ngal rual ram tla thom mai zong ani hau lo mi hring thom ngei ni in ka hretlat ani thilom dan han ngai tu in kan kholam pan hian thuang ni aron thok chuak an omani ka ring tlat mai nangin kan ep mualami te solo thli thaila kan thang lam kuam khuka zuk pan ngat teang thil dang alo ni tak le karon zuyang che hantin lian lura po chuan alu alo bu ngawa rang vunga chuan an thang lam kor kuam hoi zong chuan aliam san zui ve le ta lian lura bula chuan engma a soi lang lem lo na mana van ring luya an chuan kai tuma an khua in van duaina an to pha tum khan chung ril lama engemoti taka thok tu le ngai that lo na lian tak kha aneya ama ero chu khami tum khan akum nau pan na le ton hriat ala nei lawa wangin a huna engma a soi chuak lova chetna po chetna na saber mai apu do khara te thian hovin an thi pha an khua mei wa pa a chan pha boka tun tuma po hian an thang lam kor kuama thom a hriat rual khan chung ril lama ngai that lo na in aron sem hal tata wangin lui kuam lam zuk thli thlai ngei chu adua a thok chuak ta reng ani mual pang pera korte kuam lam hoi chuan thom po nei mang lovin a chuk thlasar zara a chuk na mual ber kher la chu a farha puan hlai dur mai sia korte kuam thleng thlatur po chuan huna man rei pha ta phian mai korte kuam a thlen thlang ma deuh pa mei lo fing om vela ala hlat lai chuan thom chu a han ngai chang le wanga thom chu a om na chak lam
an kholam hnai zok kor kuam lama chuan a hresui le ta luite po thatur chuan chuk thlasui le in luite kuama azuk lu thlak rual chuan chulai luite kam lei nem laia mi hring hnu nge mai lo chiar dep dup chu azuk mutachi mai le nu ma chu han en reng reng po in nu chia tu te chu an kal liam chi ani ti an hnuwa tui luang lut mek le anut kalbat bat dana tang chuan a chiang reng maya tin an hnu han bi chianin mi engemaw zat chu an ni nge ani ti a hriat thei boka rang vunga ngai tuana po chu a buai zui ve tamap mai tuana hian an khua dong hun khua chu ralin thuang nin an ron pan mek ani ti a hre chiang to an hnunga kalin an chet phunga thi thlai photang nge an kholam panin akal wang zo kang ti ngai tua angoi wang nu chuan an kholam ron pan mek te chu tu tenge an ni hriata an che zia thi thlai ma sak phot ai chuan an kholam pana ho wang chu thazok dona a hriata wangin mual pang per lama bok chuan ale chhozui le ta zara tlang dunga chuan chhuale chuan lian lura po mu tura lo om to lo khandanga tanga an kholam pan mek tu te thi thlai turin a chuak to ani ti rang vunga chuan a hre thiam hal maya chu wang chuan mual dung chu an kholam pana zo zui ngalin chiawa hnu le lian lura hnu in pol mual dunga lang pheinak chu zui zarin mual dunga zo liama mual pang per lama aliam thatep tia chuan a hmalam thing phena tang chuan zoite a fai fuk rai thom a hre sui ta rang vunga chu ding zui ngal chatin chutia adin fel hnu chuan a hmalam thing thlar phena tang chuan lian lura po chu aron chuak zui ve ngala chutia rang vunga aron le hlol chu makati deuh viauna arin angin mi hring hnu ma azuk mulawani ang ti rin na nei zui le thuain rang vunga chu aron pan hnaya abula ron thlen thlak hnu chuan lian lura chuan hnu ma chu zuk mu i nei lovem ni ti in a han sota rang vunga chuan neye tuna hian kan khua hi thuang ni amin ron nor chil tuma chet lamek an omani kholam pana kan chho ve nga langai tlak deng lam le chhuwa chhong lama tangin kan khua mi ron nor chil tumin chet an lamek ni in alang tlat khua kan chuan kai har lutuk chuan thila buai zo sok donin ka hria a han ti chuan lian lura chuan alu alo bukhata zona engma azot zui lem lo ti chuan an pahni chuan mual pang pera chuan chukhlain heti mek lai hian chhuwa chhong lama tanga ral von tlang chuan kai tum te po chuan an pia mual dung samul then lai chu an zo chho ve mek ani ti hriat takin thom an ron nei tan to rang vunga le lian lura chuan an thom chu hrengal thuain an omna mual atangin kor kuam lama an lut thla an pia mual dunga kalmek ten an thom an hriat lo turin luite dung chu an zo zara chu tatang chuan tlang dung lama bok kai chho le in dong hun kholam hoi chuan an kal ding zui tapar para thatop tak meu chu in kal zara ma sela dong hun lung do mual mong an chuan kai meu chuan khua thim chiang to in leng len hun om vel zet zong ani der to mai mei cher han la kai chin heklo thim zinga mual dung chu zo chowin ngot ngoya ngat phei chuan a thim chain kalna tur han mu ngai na po aom to lo hrim zoka ma se a ma sa zoka kal rang vunga chuan thim zinga po engkima mu thei tabi ke moti mai turin khan rem lai le apal tlang nuam lai zel chu azo zara a hnunga kal lian lura chuan rang vunga kalna lai zel chu ron so ve in a ma zoka kalin apal tlang to na hnuwa chuan akal dan thli thlai zel chungin kala ol sampha sota wangin lian lura po aboi bi khaulo chu tiang chuan mual dung chu zot luan chhovin lung do an chuang kai don tep tia chuan an chak lok thim zinga tang chuan wal upa lai ruma o nge mai chuan tu te nge in ni ding ro aron ti fiak sui ta that mai rang vunga chuan wal upa keima ni kan ni e rang vunga le lian lura ruam man na thar kan siam angai tlangwal zong in khalai a khan tran munin siam em ni ti in a han zot len ngal sata
valupa lai ru ma po in ama ron chang tu o chu rang vunga o nge ani ti a hriat chen tak nu a chuan o ni e helai hmuna hian do mun wal zong zong kan om kim veke ti a lo chang le tin rang vunga chuan tuna hian kan khua hi ralin thuang ni in an ron pan meka chu wang chuan kan chan mun po kan thla ka ngai don ni in ka ria a han ti le a valupa lai ru ma chuan ole dong mun wal te u lo chuak ula lung do zol lama chuan kai tur ani e a han ti lava chu vele thim thama tang chuan dong mun wal te chu an ron chuak sui ngal supa lung do zol lama chuan an chuang kai sui ngal sung mai lung do zola dong mun wal zong zong te an kim nu chuan rang vunga chuan tuna hian kan kholam pana ron thok chuak mek te hian thuang ni in tlak deng le chua chong mua lama tangin kan khua ron nor chil an tuma mi zarwal ve zong an ni nge yang chu wang chuan mun ni a chan mun kan sia mangai don ni in alang ati mek lai chuan valupa lai ru ma chuan rangvung nang man ruam man na po han siam fel zui ngal mai te khai thu dang hla dang kan nga viau chuan kan che tamuan pha hlau da ange a han ti a valupa berin ruam man na siam tura a han ti ta ka chuan rangvunga chuan ole chutia valupa ina ruam man na siam tura min papek ta ka chuan hetiang hian ruam man na ka han siam ange lian lura le valupa lai ru ma hovin chua chong mual lama aza ve kal ula keile chiawa baka tlangwal za ve ina tlak deng mual lam kan lo veng ve thungange rang kon tlanga kan che chual to dan kha herengila kho chung hlat lu tu ka tan mun kan rem chuan engemo tia che chual na konga in hong zau mai ni in ka ria kul banga tanga lo fing vel zet zota tan mun remila atha in karing a han ti ta ka chuan valupa lai ru ma chuan ole khatiang khan in siam rem hal mayang o tin lung do zola ding ngoi thup do mun tlang wal te chu a han hui then phoka aza ve chu chua chong mual lama chiawanen chuan an kal liam pui sui ta hala aza ve dangero rang wole lian luranen tlak deng mual lam pan turin an kal sui ve ngal boka tlak deng mual zon an thlen phei nu chuan rang wonga chuan khulai kan thlang konsol lai khuan tan mun kan rem don nia han ti suin mual dunga chuan an chuk tlangal thuaya midang po chuan zui ve ngal zatin khothar kai hlim an khodai vel po duanga la dai chuak man lovan ni na kho chunga mei thai le thongmo deu te in sak puya an hlatlan lai khan chulai konsola chuan rang wunga chuan tai ruwa alo zuk chat to chu wang chuan tlak deng mual lam chu alo hre chiang via valoni thui pon kal le ma chuan konsol zal rai mai thinga tau khat dewa wanga thla in ain tlang rui na lai zon chu an thleng thla zui ta chuta rang wunga chuan kei ahma sabera katanganga chiawan hnunga dol thungang kasilai puak ri lo ngai chang ula thal ka thla ma chuan tu ma in thal tha lo tur tia han cha fel le te in asoi ang chuan ahma sabera thingwok pui kung phena thimlai a chuan tan mun remin tan hmuna rem na atang chuan tlang dung mun rem lai chu silaya wa hol phak lek a hnai ani nge a chulai mual dung chu zo in tlak deng lama tanga an khokai tumaral an ron kai ani ngat chuan silai ngula hol phak deuh thok khop a hnai atangin alo ka chil thei ngei don ni in alang chutia tan mun te an rem fel nu chuan rang wunga chuan chhun lama chofa khun mu mal po an nei thei tak lo wanga a chofun ala eilo chu aip te puya tanga han phorin thimjinga chuan ai zui miala nilenga cho ei lawa om to ani poka aril po alo tam ve ta deuh ani mana reivak lawa a chofun chu ei zovin apum ruang lutuk po chu azia ta huai mai an kholam panaral ron thok chuak mek te chu khoilam mi le sa te nge an nia eng wanga dong mun kholam pana thuang nia ron thok chuak ngot nge an ni ti tu ma in an khrelowa chu ti ruale ro chuan dong mun khorun tura ron thok chuak an ni phot chuan
eng mi le eng khua le tuipo ni se dom hun valte chuan in paltlang tir an tum lo chiang ani ti alang reng mai rang kon khua mei wa pa chang ta vek ang maya an khothar dom hun khua chu mei wa pa chan tir le melma in an lu chuan non le ai chuan lu chum ban chum huamin tanan kho du zok nge yang le dom hun kho chung lam bo ruak po a in thak chiang khop mai khatia chiawa kholam panin kho chung a chuan kai nu khan lal ina chuang kai ngalin kho chunga omral kai chin song song lal muala chuan kai ngal tur tia tlang au rolin khua aron khok sui rai ara inu phei chuan mi puyan chi ai zo lo thei lova rang kon tlanga khatianga mang an na an to khan an ril ruwa ngong thui tak ala nei zui reng lo thei lova chu chuan mi pui ril ru ati thabar zuala lal mual lampana an ron tlan khom rui po chu thil om lo ani bi khau love dom mun war rual ten lal mual an chuan kai kim nuwa thilom zia lal do khuma ka atang le kholama chin chang ron thlen tu chiawa ka atanga an ngai thak mek lai chuan mi pui thabar le chi ai chuan lal mual an ron chuang kai ve to sia thu mu mal tak le ruam man na sia mahara zui ta riau mai pok ne lal do khuma chuan atlang wal te chu zolbuk lama chuang kaya walu pa lai ru ma hova ruam man na siam fel turin atir sui ta ani mi pui thabar mang ang te chu nema thamuan an ngai ni ti hria in lal do khuma chuan mi pui zong zong chu lal mual zola loi lut vek tura hilin mi pui te lal mual zola an ron lu kim nu chuan lal do khuma chuan khaile do mun kho mi pui te u ka thu soi hingun takin lo ngai tharo tuna hian in thabarin in mang angani ti ka hria in din mun hi ka dem hau lo cheu rang kon tlanga awan duaina tokin khatiang thil kha kan pal tlang to chu chuan in ngai tuana le in ril ruwa muna changlian hle ani ti ka hria chumi awanga mang anga thabar zual in ni ti po ka hria e ama ero chu then kon tlang le rang kon tlanga po ni se khotlang mi pui chan hima voi enge moza khoveng him thin tu te kha kan tlang wal te an nilom ni kan kho mi pui te himna tura lu chum ban chum huam le mani ngo ngei po do ngama kho mi pui te himna tura be tu te kha kan pasal thra le kan tlang wal te hi an nilom ni voi khat ke che aswal palwangotin kan tlang wal te hi an cheta duayamo an doi zepta emo khotlang an mangai talovemo ani haulo tung chawakal ring mi te hian dai swal chang le ke che adik lo chang kan nei thewa mang an thabar le hlauna te po kan ma chon fo har sadna in an ne sa ril rupu le hlauna in athunun sa mi ring chu aenga ma in tlom sa ani ama ero chu har sadna ma chon tura chak tok ne in ria apiang ten an chak tok zia an muthina hlauna ma chon ngam khopa mi huai sen apiang ten an hlauna chu an ke pha hnuaya an rap bethin ka soi tong khan kan tlang wal te hi ke chuan karing to ka he do mun kho him na tur hian thingam lupu in an ding don ani ti ka hria e chu wang chuan ngai ngam takin kho chunga nge hian ka om zuyang kein kan tlang wal te chunga rin na ka khat ngam anga rin na in ngat ani phot chuan lungmuang takin in om ve nge bokang voi khat ke kan che suala wang khan do mun tlang wal te hirin tlak an ni lo pha lo ti ka he chiang ani tin do mun mi pui te chu tong thamon pa ni si ma se ring nuna zir tur poi mo tak nu chia si in a han fui zuya lal do khuma tong kam chuan do mun mi pui hlau thabar om mek te chu ati thamuang ta huaya ni nge yang an lal pa berin ngai ngam taka kho chunga om tur thu a han soita ka chuan do mun mi pui te po ril rungai ngam zokin an in lama an thin dar sui vele ta hloma lal fing le huaisen pasal tha ni bok lalahan nei zong atong kam ringot poin do mun mi pui te chu a thamuan ne viawani ti alang reng mai hetia do mun mi pui te an in lampana an hodar le sang la hian walu pa lai ru mahova zolbu lama ral rel mek te po ina ruam man na siam felin do mun tlang wal te chuan an in laman pan hal sanga
zan ri ei hun pa ngai aya ma fe zo ka zan ri chu ei sokin choi kham rualin ko chua lung do lama an ron chua khom hal sunga chiawa thuron thlen ma sak dana khan ralin an khua an ron pan ti le arin zon dana chuan ko chua lung do mual lama ron kai chhovin an khua an ron chuan kai rin thu a soi boka wangin ko chua lung do mual lama tran hunan lo rem zui ta ni ma se rang vunga le lian luran dai lung do an ron chuan kai ve nuwa ero an thuron hon adang le ta deuh sia hun nia in thenin rang vunga te hovin tran hunan rem fel ve lai takhan valu pa lai ruma le lian lura te ho chua chong mual lama chuang kai te po chuan an kho chua chong mual mau pui mun lama chuan tran mun remin mau mun na hi song thing mun ngo pui ai chuan thazungin a chun tlang ol sam deuh zoka thing mun ngo pui hrui zam buk lur thing zarin vo zom vek boxia hi song thabial wang lai poina tha eng rin theilo khopin a thim phui mup du viawa mau munero khoi molaya thazung ron in kalu na mun ol aom du dewa wangin valu pa lai ru mate hovin tran munan rem na lai po chu kho chak lam tharon her sang zel chuan a chun eng war mai dom hun valten chua chong mual le tlak deng mual lama tran munan rem fel nuwa chuan thom re zui wangin dom hun rol thar then khat dom hun tlang an chuan kai nuwa zolbuk chuang kai ve chau te tan chuan pasal tha in sahu sual an soi ang main ralma an voi khat din na tur ani bokne an thun muna thu hle thei lawa lo che sek an thun muna tanga ron ding chuak le hluai thin te po an om nok mai mani mi hring pui te laka hriam lek tur le an nun na lak sak tura tan hun han rem chi hi song alati ve ngai lo le ral ma la ding ve ngai lo te tan chuan a hu sual ana ve em bokatin ani do hun tlang wal phan chang deuh chin le rang kon tlang a po ral nora thalo tho man to chin te eroin enga ma an ngai lo ve moti mai turin ngen tu rem chang le thun mun rem chang la in chu in thim zinga chuan an thu on duai mai hloma hun pokal ve zelin zan lai ar khwan hun a hnai chho ruak to tia chuan rang vunga chu zoi fi ara isi hian a han fai fuk raya a fai fuk thom chu dong hun tlang wal te chuan an khe phak ve kani ti riat tak mai hian an in ring hal at mai hloma zan lama ram chi ran nung ram chi kara chuan an beng han do ve ngial hlomma sela rang vunga aron fai fuk rai chan tur om ang thom chu an khe ve hau lo thung ole bung za thum le som pariat na chu tikhan alo top le ta bung za thum le som pakua na in kan chun zom le don nia